movie bulchan na chuan su hale te su te chu mudun tumin an lo kho sadun meka te su nu pui chuan lo zong vak vakin chu wangin su hwa te chu an tlan chia su hwa te tlan chia chuan huilan ni chu an mu huilan chuan su hwa chu bathroom a rengemo tin bathroom a iwa reive atia su ha chuan apuan chuan huilan ni chu khuin akor chu apo thler sak anua te su nu pui lo langin te su chuan huilani alo hau vela chuta anu pui chuan huilani chu bengin nu ho bula chuan apasal a khoisak awangin kuthak turin ati nu ho chuan huilani chu an soisa ronchiam maya chuti lai chuan huilani pasal chu lokalin anu pui chu soisa to lo turin aronti apasal nu huilani pasal nu po aron thleng ve ngala chuta teisu nu pui chuan huilanin apasal alo dom pui thu ashil huilan chuan kanilo nu ati chiama apasal nu chuan nu po min ti to su min van ti sak takem ti in athin rim tak zet huilani pasal chuan engtin nge min lo kop the hetiang chun eng noya le ngal engtin nge mi te hi ka ma chon ngam tawng ti in athin rim tak zet huilan chuan du tak kanilo engma ka ti swal lo heng hi su hwa le te su te an ni ti in chuta te su chuan engkim huilani thiam lo ani zok thu in alo soi chiama anua nu ho chuan huilani chu soi sakron le in huilani pasal thinrim lutuk chuan athil ken mang chuan huilani chu asata huilan chu athina sal le sin ain thlaka huilani chuan cho a emek apasal nu chuan cho e to su na thok to ro ti in ai tur chu alak sak maka chuta huilan lu chu anathota amma a thil thleng zong zong chu a she chuak le vek the chuta apasalin a siam sheiken nen atina ani ti da chu a she chuak veka athin arim tak zet anu chuan na thok wat tur chuan alo tia huilan chuan anu in su hwa atan reng bik chu makati thu asoi engwanga su hwa hi heta hian thu bi nge ani tin anu chu azota anu chuan engtin nge su hwa nen in khai khin thei ingai to nga em ani hi chuan thlakhata poisa tam tham tak ala lut asin nang ve hi I eya I in boka ma se ila soisel cheu amo enge na thogro ka ti chu I huat viau ni ati anua apasal thinrim lu tuk chuan hetianga yomzel chuan in chenila animai ti in huilan po chuan apasal thu soi chu alo pom saka in chen chu alo rem ti apasal chuan engtin nge nidanga apom ngai si lo tuna taka in chen chu adu mai le ti in angai to huilan chuan tuna tang chuan in chung ko chia hlo kan di to lawang in chung ko hi kamamo lo ani ati maka chuta kathil so hi in sha thiam ve karing ka soi fia le kher atul lo ve ati de umak apasal nu chu thinrim hle in acha e in chen idu chuan in chenanga engma chan nei lovin I chuakang ati huilan chuan lo pom vekin chuta apasal nu chuan in ne na hi thil poi mo tak ani asin du huna in chen tum ngot chi ani leinem atia huilan chuan engma soi angai to lo in chen tur chuan ka in pe to e ati apasal chuan tereng mai ti in paper la in sign tur chuan atia huilan chuan sign in akal mak apasal chuan ilo le tani pon ka pui che ring suang che ati zuya huilan chu konga chaw takin akala tuna chuan ka zalen to mase karila van ram takem ati vongvong a chen pa chuan lo mu hlawin office a chuan a shwaya huilani bula chuan enge thil thleng hi minan shilte ti in azot huilan chuan arila tam hle tu in alo changa apasal nen anin chen thu te chu ashil a chen pa chu lo thin rim hlein I pasal beturin ka vakalange ti in kalatuma huilani chuan alo phal lo in chen chu ama du dan ani thu asoi a chen pa chuan idu tak tak ami ani chuan engma lalovin ilokal omsia ti in poisa chu apea huilani chuan du lo viau ma se apek lui tlat awang chuan acha e kapele leve kangche apung omin atia kalom lu tukania chenpa min puina se hle mai karolet watangche ti in huilani chu chwa mai atum a chenpa chuan enge ti itum tialo zotin huilan chuan a poisa pek mang chuan sumdon na bultan atum thule dumplings zor atum thu ashila a chenpa chuan ithiam zong takalom ti in athil tum chu alo phurpui hle kanuin athi ma a min cha ania ti in huilani chu alim ve hle a huilani pasal telam lo langin anu chuan kan chung ko tel lovin engma ani lawang
alo ti vela huilani pasal chuan nu lungai su huilani chu athin rim arenga alo hole mayang ati apa chuan inupui alo le chuan lo boy puyang che afa pa bula chuan atia anu chuan zirtir hlak anga yani ani lo chuan a shethiam lawang atia anu atu man thleng seng le sil an peilawa an chuak sup sup chuta anu ti ngaina sheto lo chuan huilani pasal bula ti faila silnga lang che atia huilani pasal chu alo pe big lo anu chuan iu nau pa le anu pui hian na an threng sia heital hi iti anga yalom ati huilani pasal chuan ati dan po ka shelo ti in anu chuan engkim chu zirvek turin ati chuta au nau pa chuan nu kan pani in ti mayang ti in bol pakhat chu ati tlangal anu chuan office a file i chekreng sia hetiang chu iti thiam lawang ti in huilani pasal chuan ati du lo tlata wang chuan anu chu athin rim hle iu nau pa chuan nupui thatak nein sumte athok chuaka nangve inupui po en kol theilawa ati khumta chiam mai huilani te lam lo langin mi pa pakhat chuan tunge dumpling si siam ti in thinrim mel takin asoi chiam chiama huilani chuan keima siamania ti in lau thong takin alo soi chuta chu pa chuan tuilu tuka ti in adanga du belle thu chu alo soi midang ho pon tuitilom lein huilani chu alom viau mai inline turin ama dor tu de ho chu atia chuta nitina kalzia tur chuan ati hlomboka atu kania huilani pasal telam lo langin apa chuan ei tur chu atui lo thu lo soin chuta anu chuan ila ko lo mi ti in huilani pasal chu azota huilani pasal chuan ko atum lo zia chu alo soi ham ham huilani omlo chi achu an boy lea chuta apa chu konga kalin mi pa pakhat chuan dumplings tuizia soi chiamin chuta apa chu akal ve ngala mi antam e mawang chuan makati hle engza che ange poisa anlak luang le ti in mi pa pakhat chuan pate enda che ni tin hetiang hiania asinga singin anla lutang chu atia chuta apa chuan huilani chu muthotin makati hle ko vak vakin huilani chuan a she theilo anthil mamo ho le tur chuan a chuak daya chuta apa chuan kamonu ani hi loti chiamin abula ho chuan an lo oilo takzet chuta apa chuan ka ko molmol che kha ishelo em ni ti in huilani emo atia a thian nu chu awa khoi chuta huilani thian nu ani ti chu awa mo a thian nu chuan anthil siam lai chu alo leitir daya huilani te lam lo langin huilani chuan a thian pa bula apoina zong zonga lom thu soin poisa apia a thian pa chuan chol ha dam turin alo tia huilani chuan ka taksa hi chu ka she chiang alom lungai vak su ka tha ania ati anui sensena a thian pa chuan sum chu apoi mo te me umai mase itaksa hi iduat angai ania ati huilani chuan lungai lo tura shilin a thian pa chu anuang mai ani thu ashil chuta huilani chuan hun inei chuan nupui tur te hi zong vero enda che mi antam em hi loti in a thian pa chuan mi puitam takom ma se mi pakhat che adu ka ne ani ati chuta huilani chuan ka thian nuin min ngak lel lutuk to ang ti in a thian pa akal sana apa chuan athil le chu ei thinin hei hi kamonu siam ani nge hi ti in mutur chuan akal ngal chuta huilani thian nu chu muin kamonu ani lawani hi ti in akala chuta huilani le a thian pa chu chulai muna lo thleng ve chain a thian pa chuan huilan ni lengin na i thoksia cholha damro kalo chhokang che atia huilani thian nu chuan keipo ni lengin ka thok thin thawa engatige min chhok itum ngai mi alo tin alo fiam an hlim tlang hle a hnuwa huilani le apasal pa chu in muin apasal pa chuan heta hian mo ilo oma toilet ti fai tu mai mo ini ti in hmusit hle engpo ti la I boina tur aom love huilan chuan ti in chuta apasal pa chuan local la kan rante chope kan ngai ania ti in huilan chuan min khoi hlek su ani lo chuan police ka kawang ti in alo du lo na samai apasal pa chuan a tha e lo le tum do ngai suang che ti in huilan chuan te reng mai nangni nen hian kadam chung zonga inzom na ne hi ka du to lawani ti in akal san mak huilani chu na letin a thian pa chuan ipa ka lo muwa ti in huilan chuan a chung chang soi ka du ri lo taka ka health certificate kha enge chanchin ti in azota a thian pa chuan EID an mamua angai nge nge ani ati ka chhuak khan engma ka keng chhuak si lawa ka ID chu ka pasal te na ka dalom huilani chuan ati a thian pa chuan ilak le nge angai ani chu alo dia huilani pasal pa te lam lo langin
apa chuan mi a tak kani hi ti in athin rim tak zet anu bui chuan enge thlenga alo ti thoi voina huilani konga ka muwa toiletify tu alo tanga ti in chuta anu bui chuan na niam tak a thokani chu ti in alo hmusit vel lea chuta pasal chuan thin rim takin lo le turin ka tia ma se adu lo wangin police hial kawa min wawani chu ti in a soizong pon a thin chu alarim hle ani ti a hriat ian zu huilani pasal chuan lungai ma da cheu ti fai mol mol te se ti khan alo le le mai don alom alo ti ham ham atu kania huilani chu apasal te na id la tur chuan akal ian zu chuan ilo le ta mo kapai ning kim min shil ve ka sin ti in huilan chuan engma soipui tur che ka nei lo kal son te ti in id chu azong mol mola apasal chuan poisa i nei lo wangin ani mo ilo le ti in huilan chuan nang hian poisa i nei ngai lo ti ka sha inu ve kani kha kol poisa ka du lo ve khonge ka id aum tia zotin ian zu chuan idu de chuan nang ma in zong mai ro ati chhuada thing thin ngai dam min dila ka ngai da mang che yan zu chuan ti in hoilan chuan adu lo wang chuan yan zu chuan khoilui atuma chuda hoilan chuan id chu muin yan zu ka pa chuan na takin abesak keini hi kanin chen to ti in id la in kalsan mak chuta apasal nu le panen in muzuin anni la chuan alo le ta emolo ti in evalo let ma em ve ehe toilet dream ka sha ti in huilan chu an hmusit tak zet apasal pa chuan ka shilang che kan vokteril atam to te mai ania kalla chowa pero ti in huilani lungoi lo lutuk chuan keima che mo in nei hleinem in chuang viau anilom ni ani kha ti turin te ta che u lo ti in kalsan atum chu an lo dang huilan chuan apasal ka pa apet lia apasal na ti lutuk chuan nu pa min pui vat ro adi vong vong pa tuan azawe